Ola, vain chu WhatsApp manga phone memory full tuk ati tholdan khami kha kan lo uzir holanga entirnan kan phone muang lu tuk te a khami kha WhatsApp a hian ek chia kan ti mai khami kha alo ei thin alo ei hek thina khami kan phone ati muang thina khami kha a ati chak dan khami kha toy tai ngan lo zir hole doni ole kan kal ngalang kan WhatsApp kan lu tanga kan WhatsApp kan open khan tin alo omanga three line line kan lu tang ti chuanin setting a ingan kalang tain setting a hian kan kal lenga ti chuan kan scroll down anga achuk thlama ngan thai thla anga data and storage tai kan lut le don ni tai kan lu tanga ti chuanin ta kan lu nuwa hian ta kan lu le nuwa hian network users kan lu tang ti chuanin heta hian hei atam em hi a then chu in clear ngai lo chuan em hi 5.gb te ni thei mo ka tiang khan ya tap nu tuka chuwang chuanin kami ka kan timuang kan ti chak don kan pai fai don ni ti chuanin kan roll thale ang ta hian atopa hian reset ti kan munga tai kan lu tang ti chuanin hei reset thin moi mo reset a hian kan reset anga engma abogu don chuang lo ni engma bo lawang ti kan hei an chi ro ta ti chuan kan pek anga ti chuan kat ti mai kha ni ma se kan net pek te alo zo zung zunga ai amain gallery photo te alo in download zung khamiti top danga kan en hole lok no ni toy tain ti chuanin tain in la omang data and storage a in la omang ti chuan hemi te ho hi anita ta hian hei a then chu photo a in tik thina tin an tik vector i okay ang wifi po in tik chuan kan off ang te in tik chuan kan off ang ti chuan noi ber po ti khan ka ti ang khan kan an tik vekang kan okay nga khati zong khan hi hei kare reita emat atun ko tang hian kan rigule tranang he thil mang hian ole khati zong kha ani ka video i lo en awang kalom em